Christmas ruai theh kum sanghnih 24 Christmas ruai theh a veng PC te a intlar mek a engemaw zatin an theh tawh bawk a hnuai lamah khuan mi engemaw zatin an theh tawh bawk a tichuan hei intlar mek kan awm bawk a thla kan rawn la kual dawn a ni. Kamo hei uzo remi kha bai rawh le bai lawk teh bai lawk teh bai lawk UPC ho bai bai ti a direct ani maw bai oh bai bai vek e Johana e oh Mantei chhungte khaw e mawi te a chu a theh ve lo mi fei kha lo ni maw ni napa mawi te a nu ni hi serchhip lam atangin zing a rawn kal ve bawk a hei hi i hming lo sawi rawh le i hming kha hming samu a maw a fel ve la lang ve lo aw hei i hming kha Davis a Davis a maw hei hi nula hming kha Sangi aw nula nula te kha he lamah hian buanga te nupa an awm bawk a an la kual zel ang a ti hian e i hming i hming a sawi rawh le ruat ruati kha eng sa nge ei harsa maw kan fel ve kan la zel ang hei hi hei hi a hming a hming a hming siam siami ruat ruati te siam siami te hei hi a zak deuh mi hei hming kha Kim Kimi e hei awm awm i ni hi awm awm i lo zak ve ni hi umm nuam tak em aw hetah mi duh zual i awm bawk a e a tui em kha sawi bawlh a tlem ve ni tawk maw tha e Austin a Austin a a tui em eng sang nge ei arsa bawksa i lo mi e hei hi a hming a hming a hming Zaya Zaya maw Manuel a nih hi. Nge tak an la kual zel ang a he lamah hian hei ngarawh ngarawh hei hi i hming i hming i hming i hming kha tu i hming tu maw Cindy hei hming kha maw aw hei di dik hi a nih hi aw Eliza bye. Ni dik i puar tawh maw? Ei tui em? Ei teuh mai. A tha e a tha e. Ang i hming a sawi rawh na i hming? Faustinai. Faustinai maw? Nang i hming? Maw? Esi Esi tawh. Ei i hming kha tunge kha? Maw? Ei a maw? Rafaela. Aw. E tlangval te ani hi. Cross hi tui em Becky khaw nge ei tui em Hmeichhe bulah ka thu duh lo min star leh palh ang. Ni dui ni hi ni sang a rawn chawi phei hei chawi hnem khawp mai. Ngai te ei tui em? Mai hei. Eng sang nge ei? Ka ei vek. Aw. Tha e. Hei sang sang i mi. Hei tui em? Tha e. Christmas ai chu kan kim thin a. He lamah hian no baby baby kan hmu a an pa ruat a a fatu a. Naute tunge hming kha? Hmangaih a. A len hunah a la en ve dawn a ni. Aw Zualtei nia Ngurtei bai a tui em Ngurte Zualte sai sai mai lo mi. Ale a tui em thei tui kha a tui em. Hetah hian Arzeti Arzeti a awm a Eliza bai Tetea Tetea fatu si va i hma ve nge awm zia fatu lo maw eh zingah che fatu maw a tui em duty aw i awl tawh tiraw. He lamah hian upa te up kum lama upa te eina tur an buatsaih a. E hei kan upa te upa ti em a nih hi a tui em ha vawk vawk sa i i hmeh em aw a tha e hetah hi upa rama a ni a nu zingi te aw hetah nu dili aw a rawn la zel ang aw. LAD president hi chawi tui bawk em tui maw hman lo ang ve aw hei nu muani awm bawk a hetah hian upa mapuia Nu zai ei tui em No tha Nu dili ei tui maw Kum lama upa te leh tlema chak lo te helaiah thutna an siam sak a hei upa dinga church board secretary nia. Thingpui ni bawk a hei ka nu ni bawk a sangha a kaw chhung te he lamah hian kan upa te an awm bawk a. Upa Arsi a Upa Arsi ei tui em? Ei tui maw? Tha a va lawm awm ve aw Awle awle Pu Biakthanga hetah Pu Biakthanga lang ve rawh se aw i sa sawi va hmeh lo ve e aw a tha e tha e Kan fatu ten ruai lampang kan committee ten heti ruahmanna an siam hi a tha khawp mai a lei tak tak in tlar a ngai thin kha hei paramani a tui em tui maw tha e tha e ka hlir a te upa hmun mawi a upa hmun mawi a te a ni a. Aw hei hi u Zoramliana a ni hi a i va nui nasa ve a tui viau mai a. A ni hi chu hei nui char char zel a ngei tui bawk em tui maw aw pu thang luai a nia pu thang luai a tui a tui em tui tu maw a pa chaw dia te nupa helai hian an awm bawk a hmun tha ve aw vawiin chu kan kim e hetah hian chhan a hi bo rei khawp mai a thla an la lawk nge dam tha em aw kha pan te khan a va duat che u ve a enge awmzia e una nu chhuan mawi u chhuan ni la lang ve lo ka van lawm tak em a tui em ka ei tui khawp mai rawh tha kan hmam lawk Aw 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 va lawm awm thin ve aw hetah nu hnung hi awm bawk a in in ei tui maw aw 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 a tha e a tha e aw aw a tui em Ruti aw diki ni bawk a hei. Sachek sachek emaw in hawp. Sachek pawh kan dawh nawn leh. Hei in hma thu hi va in dait leh ta si lo ve. In dait lo sachek pawh dawh nawn a dawh nawn mek. A in dait ve thin si. E hei kan nurse lam te pawh an hmel kan hmu leh a. Hei Diki Diki hi aw fela ani fela tawngtai chiah a e khai i hming lo sawi rawh le hriat hriat a mi. Sangtei te unau fela kha ei dawn chiah mi. A tui hmel em? Tui hmel khawp mai hei. Hei hi unau nu Zoremi a ni a, hei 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 Nutini a ni bawk a, aw Nutin a tui em? A tui khawp mai ang bawl thiam le. A tha e tha e. Zoremi a tui em le? Tui e. Ka ei teuh dawn. Aw a tha a tha. Duain Zaikhawmna lamah i rawn lang har lutuk a, i lam hman lo a, mahse chaw ei tui tho ni maw? Kan fatu te hi an la ve hrim hrim ang e, aw hei hi i hming kha lo sawi leh lawk ta le hai maw? Hei nun noi ni bawk a, Estheri ni bawk a. Fatu te hi an dress an dress a nalh khawp mai hei lukhum an khum thlap a a fresh tha hle a ni. Aw a kimi i dawh tlem lutuk a nih kha. Mafeli te a ni bawk a pipi. Aw suak teuh ru aw ei teuh tur Christmas leh pek hi a hla em mai.